Hmun serh te pawh an lo hmang ve dawn a ni, an tih pawh thlamuan ang che. Tichuan Lalpa, chhungkhurah hian a hmun ruak nangman rawn luah khat ang che. Tichuan Lalpa, Kohhran lamah te a hmun ruak nangman rawn puang chhuak ang che. A nun leh chetzia te, nangmah ṭia rawng a bawl ṭhin te, eizawnna kawng a nih te, aw thawrah mawi tak tak kha Lalpa, Mipuite tana hi. Hei hi kan lo chhiar hmasa ang a, chung zawh chuan unaupa Killiana hi kum 1986 hian United Pentecostal Church Kohhran tana thahnem ngai tak niin hnatlan nikhua puiin tang tlat thin mi a ni. Dan chuan ngaihdamna a nih zia hetiang hian pulpit-ah a sawi a, Bible-a sual ngaihdamna kan hmuh awm chhun chu Isua. Isma hi Evan Saithang chhunga kutah a chang a, chuan Nele thla thum sang kha chakua sawmriat pakhatah farnu Zevan ruatin nei a ni. A chanchin tlangpui a kha chu kha. Tunah hian thla kan la tan dawn a, a nupui a lakpui ang a ni chu a thu reng tawh ang a, tichuan vawi khi pastor a rawn la chhunzawm leng a, chumi zawh chuan MGS officer ho kha sir an tha a. Le anni an zawh hianin thil sawi ho lawk tur a awm avangin helai tuikual Kohhran Church Board. Le MJS ten an lak zawh hian MACT a pension dawn thlenga thawhpui te kha han la sela chumi zawh chuanin a lo thaw tawh na sela vawi khata kan leng lo nih pawhin kan vawi hnih mai dawn nia tichuan MPA Mizoram Bar Association te lawm hnai bawk sela. Heng zawh hian MBA te, Mizoram Bar Association te lo hnai leh sela kan ti deuh zung zung dawn nia. An ni hi ka tul tak kalsan a rawn kal te an ni a. An nin an lak zawh hian kan ziak ka lan dan ang pangngai hian kan kal thla tawh ang a, a chenpui te, a fa te, a tu leh fa te zawng zawng, a farnu Remsangpui te chhungkua, a fanu Remsangpui te, a farnu Thanchungnungi te chhungkua kha mi chin te kha lo ngai leh sela.